Genesis bung somli pakhatna Joseph an Pharaoh mu manga silfia tin kum ni zet nuwa chon heti hi ania Pharaoh chon mu manga neya tin ngai te lui ka ma hian alo dinga tin ngai te bong pui pasari nal tak tak thau tak tak hi tui rang chon an lo chok chawa phai ruang jinga hian an lo tla a tin ngai te bong pui dang pasari por tak tak cher tak tak hi tui atang vek chuan an nuwa an lo chuak chholea bong pui dang te kia nga lui ka ma chuan an lo ding hloma tin bong pui por tak tak cher tak tak chuan bong pui nal tak tak thau tak tak chu an ei zo tamaya chu ti chuan Pharaoh chu thang harta a tin a han mu hi le a mu manga nei le a tin ngai te bu kung khata hian vui sari lian tak tak tha tak tak hi an lo chuaka tin ngai te chu mi hnuwa chuan vui sari sin te kho chak khi chem ro rim rem hi an lo chuak le a tin vui sin te chuan vui sari lian tak tak tha tak tak te chu an lem zo tamaya tin Pharaoh chu han thang hara tin ngai te mu manga lo ni a tin atuk zinga chuan heti hi ania aril ru chu alo mang ang ta hle a ti chuan mi atira ai gupta ramar mitlak doi thiam zongjong le mi fing zongjong chu akowa tin Pharaoh chuan amu mang chu alo hril hloma nima sela Pharaoh hril fia theitu ma an om si lova chu milai chuan wain pe ho tu ber chuan Pharaoh hna voina hian ka ti sol ka hre chuak ta Pharaoh a chhia lo te chunga thin urat ti chuan veng tu pol ho tu ina chuan keile changsiam ho tu ber chu min tan tira tin keile ani chuan zan khata mu mang kan neya mu mang om ze sang ve ani kan nei ni tin chu da chuan kan hne na veng tu pol ho tu chhia hlo hebrai mi tlangwal pakhata oma tin ani chu kan shila ani chuan kan mu mang te chu min shil fia ta a kan mu mang ang zia zelin ani min shil fia ve ni tin heti hi ania min shil fiang takin alo om tange ani ke chu kan tho hi mi tho tir le a changsiam tu chu khai hlum ani ta a atia ti chuan Pharaoh chuan Joseph chu ko tir ta ngala ti chuan man mo takin ripata chuan hruai chuak ta a tin ani chu a in met faya a silfen chu thlaka Pharaoh hne na chuan avaluta tin Pharaoh chuan Joseph hne na mu mang kaneya a silfia theitu ma an om lova nangin mu mang hi a thu i hria chuan i silfia theiti i chanchin hi mi soi kalo hria atia tin Joseph chuan Pharaoh chu changa chu keima om ani love pathian in Pharaoh chu thlamon thlak takin a chang zo kang atia tin Pharaoh chuan Joseph hne na kamu manga chuan ngai te lui ka ma hian kalo dinga tin ngai te bong pui pasari thau tak tak nal tak tak hi tui atang chuan an lo chhok chawa phai ruang jinga hian an lo tla a tin bong pui dang pasari ber tak tak por cher tak tak chu tiang reng a chhia ai gupta ram zongjong po a kala mu ngai lo hi an hnuwa an lo chhok chhole a tin bong pui cher tak tak por tak tak chuan bong pui pasari thau tak tak lo chhok ma sa de chuan ei zo tamaya tin an ei zo hnu po chuan an ei ti an shet chuang lo atirang bok khan an la por renga an la por ta renga ti chuan ka thang har ta a tin kamu mang dang le a chuan ngai te bu kung khata hian vui sari lian tak tak tha tak tak hi alo chhoka tin ngai te chu mi hnuwa chuan vui sari vui silsel sin te kho chak khi chem ro rim ram te hi an lo chhuak le a tin vui sin te chuan vui sari tha tak tak te chuan lem zo tama in ka hmuwa tin mitlak doi thiam ho te chu kashila ni maselami silfia theitu ma an om si lova ti na soya tin Joseph chuan Pharaoh hne na Pharaoh mu mang hi mun khat ani pathian in a thil ti tur chu Pharaoh a hria tir ani chu bong pasari tha tak tak te chu kum sari an nia vui sari tha tak tak te chu kum sari an ni boka mu mang chu mun khat ani tin an hnuwa bong pasari cher tak tak por tak tak lo chuak chho te chu kum sari an nia vui sari asi hlir kho chak khi chem ro rim ram te nen chuan chung chu tram kum sari turani chu ani Pharaoh hne na ka soi kha pathian in a thil ti tur chu Pharaoh a hria tir ani hi ngai te ai gupta ram chung zongjong a hian hausak ton to kum sari a thleng don chu mi hnuwa chuan tram kum sari alo om le ang ti chuan hausak na zongjong kha ai gupta ram a hian thei ngil vek ani tawang tram chuan ram hi ei che zawang hausak na kha azui tu tram awang chuan he ram a hian an hre to lowang anasa le don sia tin mu mang Pharaoh voi ni anei non tir na chu hemi awang hian ani thil ti tur chu pathian in ati ngea pathian vekin a thlen tir lok don awangin chu di chuan tuna hian Pharaoh chuan mi pakhat bengwar tak fing tak mai zong chuak sela ai gupta ram chunga hian ho tua om ti ro se
Faro an chu ti sela tin ram chunga hian ho tu te ruat sela ho sakum kum sari chung chuan ai gupta ram bu hi mun nga thena mun khat zel khom ro se ti chuan an ni chuan chung kum that kum lo thleng tura bu zong chu lor khomin Faro hnuai om turin khuwa te la eyatan bu chung khom sela vong tlat ro se ti chuan tram awanga ram hi aboral lo nan bu chu tram kum sari ai gupta ram lo thleng tura tan chuan he ramatan hian inrin lok na tura niang atia Josefa chu ai gupta ram ho tu atang tin chu thu chu Faro ale a chia lo te zong chuan tha an ti zong takania tin Faro chuan a chia lo te hena hetiang pathian thlarau om na mi hi ka mu zo don em ni atia tin Faro avek chuan Josefa hena pathian in chung zong chu a hria tir che awangin nang anga bengwar le fingre re hi anom love nang hi ka chung te chunga ho tu ai omanga ka khwale tui zong hi I thu ang zelin an omang lal thut pha thut thuwa chau hian I ain kalalang atia Faro avek chuan Josefa hena ngai te ai gupta ram zong chunga hian ho tu ka siama che atia tin Faro na kutata aming nem na zungbun chu a phoya Josefa kuta bun tira puan zai sin asiam silfen te abela angonga rang ka chak thi aur tira tina tolai lir nei pahnia chuan a chuan tira ama chuan thing thiru ti na auze an auzela ti chuan ai gupta ram zong chunga chuan ho tu asiam ta a tin Faro chuan Josefa hena ke Faro kani nangma thu lo chuan ai gupta ram chung zong a hian tu manan kutemo an ke emo an lek lovang atia tin Faro an Josefa minga chuan Zefenat pania avua on khopui thiam Potifar afanu asenathi nu puya anei tir boka tin Josefa chu achuaka ai gupta ram chu afangta tin Josefa chu ai gupta ram lal Faro ma adin lai chuan kumsom thummi ania tin Josefa chu Faro hena ta chuaka ai gupta ram zong chu afang chuak ta a tin kum sari chung chuan lei chuan lok takin bu a chuati thina tin ai gupta rama kum sari lo thlenga bu zong chu alor khoma bu chu khwa te chuan a chung khom ta a khotina avel lova bu thau chu a chung khom zela ti chuan Josefa chuan bu chu tam tak tuifin ria ta triau vudzat lain a chung khom ruya a chiar po chu abang ta hiala chiar sen rual ani ta silova tin tram lo thlen ma chuan Josefa chuan fapa pahnia neya chumi te chu on khopui thiam Potifar afanu asenathi chuan a hrin sakani tin Josephan afatir minga chuan Manasseh asa pathian in ka thorim na zong le ka pa chung te zong chu mi thengil tir ta sia atia tin afa pahni na minga chuan Ephraim asa pathian in ka shom tuarna rama hian chi mi thla tir ta sia atia tin kum sari ai gupta rama lo thleng chu a lo veita a tin tram kum sari tur chu Josefa soyang takin a lo thleng tan ve ta a ram tina tram a lo tlata a ai gupta ram chung zong a ero chuan ei tura oma tin ai gupta rama mi zong chu an tram ve le Faro hena ei tur dilin an awa tin Faro chuan ai gupta mi zong hena chuan Josefa hena kalula ashila piang cheu chu ti ro u atia tin tram chu lei chung zong a chuan a lo tlata a ti chuan Josefa chuan chhun khom na in zong chu a honga ai gupta mi te hena chuan a shala ai gupta rama chuan tram chu atlana sa hle sia tin lei chung zong a tram chu atlak na satawangin ram tinami te bu lei turin ai gupta rama Josefa hena chuan an kal thina ai bungsom li panina bu lei turin ai gupta rama Josefa unaute an kal tin joko pachuan ai gupta rama bua omti alo sheta a ti chuan joko pachuan afa pate hena enga tinge in en mai ni atia tinama vek chuan in ngai te u ai gupta rama bua omti kalo sheta thilawa kan nun chhuat theina turin chuta chuan zukal ula chuta ta chu kan tan zuk le ro khai atia ti chuan Josefa ute ho som chu ai gupta rama ta bu lei tur nan zukal ta a Josefa nau Benjamin ero chu a ute hena chuan Jacob na kaltir velova to sola zuk tok hlau da ange ati ani ti chuan Israel fa pa te chu
kal ho zinga chuan bu lei turin an kal ve a kanan rama po tramat la ve sia tin Josepha chu ai Gupta ram chunga chuan ho tu ania ama chu mirama mi zongjong nena asal tu ani ti chuan Josepha u te ho chu an lokala leisi na ma chi bayan buk hloma tin Josepha chuan a u te ho chu alo muwa an ni chu alo la she hloma ni masala an laka chuan chidang angin ain siamar ram takina bia tin an hne na khoi atanga local nge in ni atia tin an ni chuan bu lei turin kanan ram atanga local kan ni antia tin Josepha chuan a u te ho chu alo la sia an ni ero chuan ani chuan hre silo tin Josepha chuan an mani chungchang thu mumanga mu te kha hre chuaka an hne na en thatu te in ni hi ram ruwa ze en turin in local ani hi le atia tin an ni chuan an hne na kapu ni su e I chhia hlo te hi bu lei tura local kan ni asin mi pakhat fa vek kan ni medik tak kan ni a I chhia hlo te hi en thatu te kan ni zong lo ve antia tin ani chuan an hne na ka oi lo ram ruwa ze en tura local in ni hi mo atia tin an ni chuan ke ni I chhia hlo te hi unaw som le pahni kanan rama om mi pakhat fa kan ni tin ngai te kan tumber chu tuna chuan kan pa hne na oma pakhat chu om talawani antia tin Josepha chuan an hne na en thlatu te in ni ka ti cheu kha in ni nge hi heti hian fein in omang in tlumber chu heta local lo chuan farwan nun na chalin heta ta hi in chuak lawang ka ti cheu ani nangmania thutak a om nge om lo in thu fianan in jinga pakhat tirula in naw chu ron hruai ro se nangni ero chu phuarin in lo om riang chuti lo chuan farwan nun na chalin en thatu te in ni nge mai ka ti don cheu ani atia tin an za chuan ni thum atan tir hloma tin ani thum nia chuan Josepha chuan an hne na heti hian ti ula in nungang pathian ka ti sia medik tak in ni chuan in unaw zinga hian pakhat phuarin om ro se nangni ero chu kalta ula in chungte ho tram tan chuan bu phur ro tin in tlumber chu ka hne na ron hruai ang cheu chuti chuan in thu chu a fi anga in thilon lo nia atia ti chuan chu tiang chuan an ti ta a tin an ni chuan kan naw chunga kan thil ti kha kan thiam lo tak tak ani hi kan thiam lo tak tak ani hi kongai tura min ngen trok trok laya thinlung mang an zia mureng chunga kan ngai thlak sak du lo kha chu wangin he mang an na hian min tlak buak ani hi an intia tin Ruben a chuan no pang chunga thil ti sual su tin in hne na ka soilovem ni in ngai thadu lovani kha chu wangin ngai te u athi sen phu ba chu an la ani hi tin an ni chu a changa an kara tong let ling tu a oma wangin Josephan an thu soi chu a hriati an shelo tin ani chuan ale hoisana awatapta tin an hne na kir le a an ni chu a bia an zinga ta simen a chu a hruai sanga an min hmu a chuan a phuarta a Josepha unaw te kanan ram an ho tin Josepha chuan an bom te chu bua tikhat tur le an tangka te chu an ipada le theu tur le kalkonga ta nei tur pe turin thu ape a ti chuan chu tiang chuan an ti sakta a tin an bu chu an sabeng tung te chu an phurtira chu ta chu an chuak ta a tin an zinga mi pakhatin riabu ka asabeng tung chopetura ip a han hon chuan atangka chu amutamaya ngai te a ibrong bula chuan alo omta a ti chuan a unaw te hne na chuan ka tangka kha an lo dal le ani hi mole ngai te u ka ipa hi alo om reng mai atia tin an thina thong zoka pathian in hetia min ti hi engti ziange ni o ti in khur chungin an in en ta hloma tin kanan rama an pa joko panen chu an lo thlenga an chunga thil thleng zongjong chu an shila chu mi ram ho tu chuan ram takin min bia ram en thlatua min puwa tin ke ni chuan an he na mi dik tak kan ni en thlatu kan ni zong love unaw som le pahni kan nia a pakhat fa pate kan ni veka pakhat chu om talova kan tlumber chu tuna hian kanan rama kapa hne na a omani kan tia tin chu mi an ram ho tu chuan kan hne na heti hian mi dik tak in ni ti kala siang in unaw pakhat kan hne na hnu cheula in chung te ho tram tan chuan bu phurula kal to ro tin in tlumber chu kan hne na ron hruai ang cheu ti chuan en thlatu in ni lova mi dik tak in ni jok ti ka siang chu ti chuan in unaw pa hi ka pele ang cheua herama hian in sumdong don nia min tia an tia tin heti hi ania an ipte chu an bun ruala in ngai ti an tangka fun theu chu ani pa chuan alo om ta thewa tin an ni ho le an pa chuan an tangka fun te chu an hmu chuan an hlau hle a tin an pa joko pa chuan an hne na
นังนี้เฮียนกฟ้าเตมิจานตีร์อันนี้ฮีโจเซฟาโตลวาซิเมนอปโตเฮกโลเบนจามินลัมโปช่วยบ่อินตุมเลเซลาจุงทิลจงจวนมิดลากบัวกันนี้ฮีอติยาตินรูเบนจวนปาเนนาอินเนนากรุนช่วยเลเหลาจวนกฟปาเตปนีฮีทัดมายังเจอันนี้จูกกุตามิกอลตีร์ลาอินเนนากรุนช่วยเลมายังตีนสอยานิมาเซลาอันนี้จวนกฟปาฮีอินเนนาอัชุกเวลวังอาวัติตัวอามาเจ้าฮีอันนี้โตเสียอินกัลนักงลักาติโตสวลจุกโตจวนกัลูตรัวฮีลุงไงในอินขลานะอินเลียมตีร์โดนนี่อติยาบุงสมลีเลปฐุมนะโจเซฟาอุนาวเตนเบนจามินช่วยในกุปตารามันกัลตินจูมิรามาจวนตรามัตลนัสเลอะตินเฮติฮีอันนี้ไอกุปตารามาตาบุอันผุดเสาข้าอันเอโซจวนอันป้าจวนอันเนนะกัลเลตอุลาบุตเลมตัลกันตันจุกเลเลระอูอติยาติจวนจุดาจวนอันเนนะจูมีจวนอินนาวจูอินเนนะอารอนเตลเลาจวนกัมเมลอินมุตโตละวังตีอินมินพุดละตันีกันนาวฮีกันเนนะอิติรจวนบุกันจุกเลยสักกังเจอิติรละเวรจวนกันจุกกัลละวังจูมีจวนกันเนนะอินนาวจูอินเนนะอารอนเตลเลาจวนกัมเมลอินมุละวังติเมียวเสียตีนะโซยาตินอิสราเอลจวนเองวางอินเงนาวดังอินละเนทูเตลัมอินชิลเครากตานะชะลาวตักอินตินีอติยาตินนันนี่จวนจูมีจวนอินป้าจูอลาดามเอ็มอูนาวดังอินละเนเยมตีอินกันจันจินเลกันไลจินเตจันจินมินโจตลัดเสียติจวนจูงอัทุมินโจอังเซลจูกันชิลอันนี้อินนาวจูรอนช่วยฉุกรูอติอังติตุเงเชเครังอีอติยาตินจุดาจวนอปาอิสราเอลเนนะตายเตจูกันเนนะกัลติโรติจวนกันทวังากันกัลไมยังเงเกนี่เลนังเลกันฟนาวเตโปฮีทิลาวกันนุนเทนะตูรินอาจุงจางทัวเฮียนเกมันอโมกพุรเซลังเกมากุตาเงยอามาดาอังเจอันนี้จูอินเนนะกรุนช่วยเลลวาอิมาเฮียนกดินตีเลลาวจวนอโมจูกุมขวาอินกับพุรนางเงอมไรสุอิละจวนตูนาเฮียนอโวยนินะโปกันละกันเราเข่งเล็ดตรงเองยังอติยาที่นั่นไปอิสราเอลจวนนั่นเนนะจุดยังอันนี้สิจวนเฮติเฮียนติโรอูอินโบมาเตคานเฮรามาทิลชาเทนขัดทิ้งนายดำโดยเตคอยจูเตงเราริมตุยเตมุราเตเทปิลสักเตไวขัลเตเลมเชวินจูมิตันจวนลมมันสินทากโรอูตินตังกาเลนิเกงอุลาอินอิบรองบุลาตังกาเปกิรเจอุโปคาเกงเลโรอูอติปัลอนิมานาอินนาวพอจะช่วยอุลาทอุลาจูมินเฮนะจวนกัลเลรอูดิจวนอินอุนาวปะคันเลเบนจามินฮีอชูสักนตูร์เจวินปะเทียนเองกิมติเทียจวนอชูสักนตูร์เจวินปะเทียนเองกิมติเทียจวนจูมีจูคงไอตีร์เจอุโรเซจินกาฟาเตจูจานอันนี้เลกจานไม่อันยังจูอติยาดิจวนอันนี้จวนลมมันจูอันเก่งตังกาจูอเลนี่อันเก่งบุกะเบนจามินอปอนชัวยาตินันทวายกุปตารามันจุกกะลาโจเซฟามาจวนอันดิ้งเลตาตินโจเซฟาจวนเบนจามินอันเนนะอมจูอัมูเวเลออินเอ็นคอลตูเนนะจวนโสมิเดโซอินชูงาช่วยลูลาซาตัลลาบัวไซโรโสมิเดโซนชูนากันเนนะจวนเอโดนันีอติยาดิจวนอันนี้จวนโจเซฟาทุเปกังินอติยาโจเซฟาอินะจวนช่วยลูตาตินโจเซฟาอินะช่วยลัวอันอมาฟังอินอันลาวะกัลมาสักจุมากันอิปาตังกามินเปกิรเตอวังคานอันนี้ฮิมินช่วยลูนีกันจุงอาเรมจางจุงามินเบยินเกมานีเลกันสเบงตุงเตเนนฮิอันบอยอาตานมินมันตุมันฮิอันติยาตินโจเซฟาอินเอ็นคอลตูเกียงอาจวนอันวักลากงกบุลาจวนอันเบียโอกะปูกันโลกัลมาสักจุมคานบูเลตูร์งดตะเลาฉุกกันเนียตินเฮติฮิอันเนียเรียบุกันเทนจวนกันอิบเตจุกันหันหงะตินไงเตกันตังกาเทจุกันอิบรองบุลาอลาวมตะเทวะกันตังกาจูอบุไงเทนอินอลาวมาติจวนกันรอนเก่งเลอันนี้ตินบูเลนตูรินตังกาดังโปกันรอนเก่งะกันตังกาจูตุอินเงกันอิปะดากันเชสีเลวอันตียาตินันนี่จวนขมวงตะกินอมุลาลาวสูอินปะเทียนอินป้าปะเทียนจวนอินอิปาเตจวนเราอเปเจอูอันนี้จูอินตังกาข้ากับมุสียาอติยาตินสิเมอนะจูอันเนนะอารอนช่วยชูสักตาตินอันนี้จูโจเซฟาอินชูงะช่วยลูตาตุยาเปียอันเกียสิลตาอันสเบงตุงเตปอจูโจอเปบกาตินอันโลมันเกนจูโจเซฟาโจฟากาอัลโลกัลมาอินอันโลบัวไซโลกาจุดาจวนโจอันเอโดนเตียนเชสีย
tin Josepha chu ina lo hon ve le an kut a lo man om chu in chunga anena an keng luta leisin chi bayan buk hloma tin ani chon an chanchina zota in pa a chanchin in soiputar kha adam lai ani em nungdamin ala omem atia tin anni chon kan pa I chhia hlo chu adam lai ania nungdamin ala ome antia tin anlu an kuna chi bayan buk le tin ani chu adaka anaw benjamin anaw anu fapa chu amua kha in tlumber a chanchin misil kha emni atia tinama vegin ka fapa pathian in khongai chero se atia tin Josepha chon anaw amu chuan alunga chhia tak mawangin man mo takin trana mun azong ta thuaya apindan chunga aluta chuta chona trap chuak ta a tin amaya phia awa chuak le a ain sum shama choi siam ro atia ti chuan amatan asangin anni hotan asangin ai gupta mi ai puite hotan asangin an siam ta a ai gupta hovin hebrai ho chu an ei pui thei si lo chu tiang ti chu ai gupta hotan chuan a thiang lovani ti chuan upaber chu fatir ni na angin naw pangber chu atlum ber ni na angin Josepha ma chuan an thu zela chu ti chuan mak an ti hlom thawa tin Josepha chuan a hnena mi chanvo te chu an hnena a hlan chhon tira Benjamin a chanvo phei chu an chanvo zongjong ai chuan a le ngai na tambi kani tin wain te an ina a hovin an lim ta hle a bungsomli pali Josepha nawabo tin ani chuan a in enkol tu hnena chuan khami te ipkha an phur thei tokin buin ti khatla an tangka theu chu an ibrong bula da theu ro tin kanau tangkaro no kha an nau pangber ibrong bula da ro abu man tangka nen khan tin thuwa pe a ti chuan ani chuan Josepha thu soi ang chuan atita a tin khuwa war vele anni chuan sabeng tung tenen chuan an kaltir ta a tin khuwa ta an kal chuak chu an la thlen hlat main Josepha chuan a inen kol tu hnena thola mi te khawa umro tin I phak vele an hnena engti ziange thil thalawa in rul ni kha kapu wa in na le ai en nange ani lovem ni hetiang in ti hi in ti swalani tiro atia tin na phaka chung thu chu an hnena asoya tin anni chuan a hnena kapu engti ziange ni hetiang thu isoi ichhialo te hian chu tiang thil kan ti lo tur zia mai chu ngai te kan ibrong bula tangka kan hmu te po kha kan nan ram atangin inena kan run ken le kha engtin nge ipu ina mi tangkarua emo rangkachak emo kan ruk theyang le ichhialo te zinga hian tu po I hmuna piang chu thiro se keini po kan pu boya kan om mayange antia tinani chuan ole in thu angzel chuan ni miang amai ro chu tu po ka hmuna piang chu ka boya omanga nangni ro chu soisel bovin in omang atia chu vele chuan man mo takin mani ip chu leya an lat thlat thewa mani ip chu an hong theu boka tinani chuan an bera atana an nau pangber thlengin a zonga ti chuan no chu Benjamin a ipa chuan a hmuta a chu vele chuan an silfen te chu an pothlera mani sabeng tung chu an phurtir le thewa kuta an sa khua chuan an kir le ta a tin juda le unaw te chuan Josepha in chu an va thlenga ani chu ta chuan a lola om chewa tin ama chuan an bok khup ta hloma tin Josepha chuan an hnena engthil nge ni in ti tak ni keimang mi hian INI an enthiam nge yang ti in shelovem ni atia tin juda chuan kapu inena enge kan soita kang enge kan shilang engtin nge kan in soiven ta kang le pathian in chhialo te solna chu a hmu chuak ta ani hi ngai te kapu I boite kan ni ta khi keima ni le akutano an hmu na po hi atia tinani chuan chu tiang chuan ka ti lo tur zia mai chu akutano an hmu na chau hi ka boya a omang nangni ero zong thlamwang takin in pa hnena hankal ro atia Benjamin atan juda na deal chu vele juda chuan Josepha chu avatnaya o kapu khongai takin kapu ichhialo hi ibeng sheta thu kam khat mi soitirla ithin urchu ichhialo chunga hian altir su angche nangjong faro ang mai inisia kapu nangin pa emo unaw emo in neyem ti in ichhialo te hi min zota tin kapu keinin inena hian kapu pa putar takle atar lamfa nau pangte kan neya chumi u chu athia anu shina chuan ama chau chu ala oma apa chuan ama chu amhangai hle mai kan tia
ti chuan nangin I chia hlo te hna hian ama chu ka mi ta ka hmu theinan ka hna ron hruai thla ro u itia tin ka pu keinin I hna tai te chuan apa kalsan thei lawang apa kalsan zongin apa chu athimai don sia kan tia tin nangin I chia hlo te hna hian in tlumber chu in nena alo chuk ve lo chuan ka mel in hmule to lawang itia tin heti hian ia I chia hlo ka pa hnen kan han thlen chuan ka pu I thu chu kan sila tin kan pa chuan kal le te ula bu tlem tal kan tan juk le ro u atia tin keinin kan zukal thei to lawang kan tlumber hi kan hena tel ve ero chuan kan zukal mayang kan tlumber hi kan hena tel lo chuan chu mi mel chu kan hmu thei don lo ani kan tia tin I chia hlo ka pa chuan kan hena kan upui chuan fapa pahnih mi hrin sak ti in hria tina pakhat chu kan hena ta akal chhuaka po som vekin a omani nge yang katia chumi achina chuan ama chu ka hmuta lo wanga ti chuan he mi po hi kan hena ta in hruai bowa to sola zuk to chuan kalu truak hi lungai na in thlana in liam tir don ani atia chuti chuan tai tia hi kan hena tel lova I chia hlo ka pa hnen ka han thlen chuan anun na chu tai te nun na nen a in zom tlat awangin heti hi ani anga tai te hi atel ve lo ti a hriat ve le athimayang ti chuan I chia hlo te hian I chia hlo kan pa lu truak chu lungai na in thlana kan liam tir don ani hi I chia hlo hian I hna ka ron hruai le lo chuan amo chu kumkhua in ka pa laka ka phurang tin kapa laka chuan tai te chungchang thua hian amo phur tua ka in siam to sia chuti chuan khongai takin I chia hlo hi tai te aya ka pu I boya miom tirla tai te hi a u te hna chhoti rang che tai te ka hna tel lovin kapa hna engtin nge ka chho theyang kapa chunga chian na thleng tur chu ka hmu anga sin atia bung somli le panga aunau te hna Josepha in puang tin Josepha chu akianga ding zongjong te ma chona in sum zo talova mi zongjong hi ka hna ta kal chhuatir vek ro u tin awa ti chuan Josepha aunau te hna a in share tir chung zong akianga tu ma an ding lova tin a chapter ro ya ti chuan ai gupta hovin an shia faro chung te poin an sheboka tin Josepha chuan aunau te hna Josepha khakani kapa chu aladam mo atia nima sela aunau te chuan an chang thei lova ama chuan mangang takin an omta ani tin Josepha ve kina unau te hna khongai takin mirun hnai te u atia ti chuan an va hnaya tin ani chuan in unau pa Josepha ai guptaram a lu pui tura in salakha kani nima sela hetakal tura mi salawang hian lungai suula mani in hodu hek su mi te nun na chandam turin pathian in ma milotir masa ani hi he kumni chung hian he rama hian tra malo tlata kumnga alabaka chu mi chung zong leile hi a om lawanga bulak po om hek lawang ti chuan le ya hian chithla te zua sak tur cheule chan dam na ro pui takin nungdama ka om tir na tur cheuin pathian in ma hian milotir masa ani chu ti chuan hetami ka mi kal tir tu hi nangni in nilowa pathian ani zoke ani chuan faro pa le achung te zongjong ho tua le ai guptaram zongjong ro rel tua mi siam ta a rang takin ka pa hna han kalula anena ifapa Josepha chuan heti hian atia pathian in ai guptaram zongjong ho tua mi siam ta ka hna lo chukro re ron rel su ti chuan gosen rama I omanga ka kiang nge ya hian I om don nia nang le ifa tele itu tenen iberam rual tele ibong rual tele inei zongjong nen chuta chuan keiman ka chaw mangche tram tur kumnga ala om sia chuti lo chuan I lo re theida ange nang lei chung te le inei zongjong tenen khan an tiang cheu tin ngai te u nang mani mit nge le kanau Benjamin mit nge in keima ka nge in ka soilai in mureng ani tin ai gupta rama ka ro puina zongjong thu le in thil mu zongjong thu hi kapa in shilanga kapa churang takin heta in ron hruai thlaturani atia tin air le anau Benjamin a ira chuk to in atrapta Benjamin a po ir chuk to in atrapta boka tin na unau te zongjong chu afopa atra khum ta thewa chu min huwa chuan unau te chuan thu kho chang an soi puita tin Josepha unau te an local ti thu thang chu faro ina chuan an lo sheta chu chuan faro le a chia lo te chu tilom hle a tin faro chuan Josepha hna I unau te hna heti hian ti ro u insa te chu bu phurtirula chuakula kanan rama kal ro u
tin in pa le in chung te chu hruai ula ka hne na hian local ro u ti chuan ai gupta rama thil tha te hi ka pe ang chewa he rama thil om thaber te hi in eidon nia tiro thu ka pe a che he ti hian tiro u in fanau te te tan le in nu pui te tan ai gupta rama tang hian to lai lir te la ula in pa hruai in local ro u in bungrua po angai tua du su in bungrua po ngai tua du su ai gupta ram zonga thil tha piang hi in ta ani sia ti in shilro atia ti chuan Israel fa te chuan chu tiang chuan an ti a tin Joseph chuan faro thu pek ang chuan tolai lir te an ne na pe a kalkonga ta nei tura pe boka an za ne na silfen in thlakna te a pe thewa Benjamin an hena pe chuan tangka zathum le silfen in thlakna panga a pe a tin apa ne na chuan hetiang hi athona sabeng tung som ai gupta rama thil tha phur le sabeng tung nu som kalkonga apa tan bule changle ei tur phur athona churi chuan aunau te chu atir chuaka an kalta a tin ani chuan an hena kalkonga in haulo turin film phur ro atia tin ai gupta rama ta chu an han chowa kanan rama an pa jakopanen chu an han thlenga tin an hena Josepha kha alo ladama ai gupta ram zong ro rel tu ani ti in an shila tin athin amit sula an thu chu oi silo tin an hena Josepha tu soi zong chu an shila tin na chuan na tur tolai lir Josepha na thon te chu a han mu chuan an pa jakopathin lung chu a har ta huaya tin Israel chuan atok ta e ka fa pa Josepha chu nungdamina lola omani ta khi ka thi main ama ka juk muang atita bung somli le paruk Jacob te chung kuai gupta rama ankal tin Israel chu anei zong nen a chuaka bir seba chu a thlenga apa isaka pathian hne na chuan in thoina te a hlana tin pathian in zana amumanga te chuan Israel chu abia Jacob atia tinani chuan heta hi ka om atia tinani chuan kei pathian ipa pathian chu kani ai gupta rama zukal chu hlausu chuta chuan chiro pui taka ka siam don che ani ai gupta rama chuan i hena ka zukal ve anga ka hruai chho le nge bokang che tin Josepha chuan i thi huna imit asiam sak don che nia atia ti chuan Jacob chu bir seba atang chuan a chuaka Israel fa pa te chuan an pa Jacob le afanau te le an nu pui te chuan chuan nana faro tolai lir thuna te khan an chuan tira ti chuan Jacob le a thla te zong chuan kanan rama an de chua an ram tele an bungrua te chu an choma ai gupta ram chu an thlengta a fa pa te atu pa te afanu te atunu te a thla te zong chu ai gupta rama chuan a lu pui ta hloma tin heng hi Israel thla ai gupta rama lu Jacob le fa pa te ming chu ani Reuben a Jacob fa tir chu tin Reuben fa pa te chu Hanok te Palua te Hezron te Karmia te anni tin Simeon fa pa te chu Zemuel te Jamin te Ohada te Jakin te Zohar te Kanan meichelaka afa pa Sola te annia tin Levia fa pa te chu Gershon te Kohatha te Merari te annia tin Juda fa pa te chu Era te Onan te Sela te Pereza te Zera te annia Era le Onana ero chu kanan rama chuan an thita ani Pereza fa pa te chu Hezron le Hamula annia tin Isakara fa pa te chu Tola te Puva te Loba te Simron te annia tin Jebulun fa pa te chu Sereda te Elona te Zalila te annia chung ho zong chu leai fa pa afanu dinai nen padanaram rama Jacob ashin sakate chu annia afa pa te le afanu te zong chu somthum le pathum annia tin gada fa pa te chu Zifion te Hagia te Sunia te Esbon te Eria te Arodia te Arelia te annia tin Asera fa pa te chu Imna te Isva te Isvia te Beria te anni an farnu serinen tin Beria fa pa te chu Hebera le Malkiela annia chung ho chu Zilpai Labanan afanu le ai nena apeka fa pa te chu anni chung ho chu Jacob ashin saka mi som le paruk te chu tin Jacob nu puira kili fa pa te chu Josepha le Benjamin annia tin Josepha chon ai gupta rama fa pa Manasseh le Ephraim ania chumi te chu on khopui thiam Potiphar fanu asena thi chon ama ashin sakani tin Benjamin fa pa te chu Belate Bekerate Asbelate
gerate naamanate ehiate rosate mupimate upimate ardate annia chung ho chu rakili fapa jacob arin sakte chu anni anja chuan somle pali anni tin dana fapa chu husimat ania tin naptalia fapa chu jazilate guniate jazerate silemate annia chung ho chu bilhai labanan afanura kili nena apeka fapate chu anni chung ho chu jacopa ashin saka anja chuan pasari anni jacopa fapate nupui ho chiarlovin jacopa nena aigupta ramalut ve athal be chuak zongjong te chu anja chuan somruk le paruk annia tin josephan aigupta rama fapa nei te chu pahni anni jacopa chung te zongjong aigupta ramalut te chu somsari anni aigupta rama jacopa le achung te an om tin jacopa chuan gosen ram lamkong lo ko mu turin juda chu josepha nena akal masaktira ti chuan gosen rama chuan an luta tin josepha chuan atolai lir chu abu saya gosen rama chuan pa israel am huak turin han kalta tin nena in shatira a ira chukto reife a ira chukto in atrapa tin israel chuan josepha nena nungdama ilola oma email ka mule ta ka wang hian tuna chuan dule thito ro i atia tin josepha chuan unaw tele apa chung te nena ka han kalanga faro ka shilanga anena ka unaw tele ka pa chung te kanan rama omte kha ka nena an lo thlengta anni churan vul tu te anni awangin beram veng tu te annia an beram rol tele an bong rol tele an nei zongjong an ron chom vek ani tin ka han soyang tin heti hi ani anga faro na ko chewa eng na nge in tho thin ati huna chuan nangnin ichhia lo te hi kan thla tu te chenin kan nau pantet ata tun thlengin ran vul tu te kan ni tiang cheu chuti chuan gosen rama hian inom in theidon nia atia beram veng tu te reng chu aigupta mi te tenzong tak an ni sia bung somli pasari jacob pate chung kwa gosen hmuna an om ti chuan josepha chuan faro chu han shila anena kapate ka unaute an beram rualte an bong rualte an nei zongjong tenen kanan ramata han lo thleng thlata tin ngai te gosen rama an om atia tin unaute zinga mi panga ashwaya faro chu ashiatira tin faro chuan unaute nena engna nge in tho thin atia tin anni chuan faro nena ichhia hlote hi kan thla tu te chenin beram veng tu kan ni antia tin anni vek chuan faro nena herama omri tur hian kan local ani kan rama ichhia hlote ho beram rolte tan ei tur om ta silo trami kanan rama atlana sahle sia chuti chuan khongai takin ichhia hlote hi gosen rama min om ti rangche antia tin faro chon josepha bia ipa le unaw te chu i nena an local ta aigupta ram chu a om duaya lom ipa le unaw te chu ram thalaya pianga hian om hun khwartir ta che gosen rama om hun khwar ro se tin anjinga mi thilti thei tak ka hriat inei phei chuan thilti thei tak hriat inei phei chuan karan chunga ho tua te siamang che atia tin josepha chuan pa jacob chu a hruai luta faro ma chuan a din tira ti chuan jacob chuan faro chu mala somta tin faro chuan jacob nena kumengzan nge ini to atia tin jacob chuan faro nena ka khwalzin kum chin chu kumza le kumsom thum ania kadam chung kumte hi atlemin a hriom ani mi thla tu te an khwalzin lai an dam chung kumpo azat ve heklo atia tin jacob chuan faro chu mala som le faro nena ta chu achuak ta ti chuan josepha chuan pa le unaw te chu om hmuna kwartira faro thupek angin aigupta ram tha berlaya rameses rama chuan rowatan ram apeta tin josepha chuan apa le unaw te le apa chung te zongjong chu an chung kuang zelin ei tur apea achomta tramanasa tin chu miram zongjong chuan ei tur reng om talova tramatlana sa sia chu di chuan trama wang chuan aigupta ram le kanan ram chu achauta tin josepha chuan an bu leina mana aigupta ram le kanan rama tangka om zongjong chu akhom ta veka tin josepha chuan chu tangka chu faro ina chuan alata tin aigupta ram le kanan rama tangka zongjong an deral zo chuan aigupta mi zongjong chu josepha nena an lokala ei turmin pero khai ima hian kan thi maidon em niang le tangka la om to silo antia tin josepha chuan inran te ron pe mai ro u tangka om to lo chuan inran mana ei tur ka pe yang cheu atia
ti chuan an ran te chu Josepha hne na an hruaya tin Josepha chuan chung sakur manate beram rual manate bong rual manate sabeng tung manate chuan eitur a pe zela chu mi kum chuan an ran zongjong mana eitur a pe a achom ta hloma tin chu mi kuma veya kum lo thar le a chuan an hne na an local le a in hne na kan tangka zongjong kan de ral to zia le kapu kan ran rual te ita an ni to zia hi kapu ilaka hian kan zeb lovang kapu I mit hmuwa hian kan taksa le kan ram te chau lo chu engma om to hau lo mai I hma hian keini le kan ram hi kan boral mai don em ni ang le keima ni hi kan ram chopin ei turin min leiro ti chuan keini le kan ram hi faro chhia hlote kan ni mai ange tin thilowa nungdama kan om theina tur le ram hi atriau lo na turin bu chi min pe ang che an tia ti chuan Josepha chuan faro tan ai gupta ram zongjong chu a leita a tram chu an chunga a thlen na sat ema wangin ai gupta mi te chuan an lo chu an hral theu sia ti chuan ram chu faro ta ani ta veka mi hring te chu ai gupta ram ri le lam to patanga le lam to thlengin khuwa te chuan a in son tir ta hloma puithiam ho ram chau a lei lova puithiam ho te chuan faro laka chanvo an neya faro an chanvo a pek chu an ei thin ani chu wangin an ram chu an hral ve lova chu min huwa chuan Joseph an mi te hna chuan ngai te u voina hian nangni ho hi in ram chopin faro tan kaleita chewa hei heta hi in tan bu chi a om hi leya chingang cheu tin bula khuna te chuan heti hi ani anga faro tan mun nga thena mun khat zel in pe anga a mun le chu nangmani ta ani ang chu lova chin le ate nangmani le in chung te ya te in fanau te ya te ani ang atia tin nan ni chon nang ni kan nun hi nangin kan nun hi I chan him to a kapu in min khongai sela faro chhia hlo te kan ni mayang an tia ti chuan Josepha chon faro an mun nga thena mun nga a mun khat a mu zel tur thu hi ai gupta ram tan tun thlengin dana asiam ta puithiam mo ram chau chu ani faro ta ni lo chu Jacob athun hunung in Israel ho chuan ai gupta rama gosen rama chuan om hunan khuarta chu da chuan an in timuka chitam tak an thla a nasa takin an pungta a tin Jacob chu ai gupta rama chuan kumsom le kumsari a oma chu ti chuan Jacob dam chung chu kumza le kumsom li le kumsari anita a tin Israel a thi hun tur chu alo hnai ta a ti chuan a fapa Josepha chu akova anena imit katlun chuan khongai takin ikut kha kamal pui hnuaya rolla mi khongain kachunga ti takzet in ti ang che khongai takin ai gupta rama hian mi phum lul su ang che mi thla tu te nena kamut thil huna chuan nangin ai gupta rama ta hi mi zon chuakin an mani phum na hmuna chuan mi phum jok turani atia tin ani chuan I soyang hian karon ti ange atia tin ani chuan ka hna chhia chamro le atia ti chuan a hna chhia chamta tin Israel chu khum lu sin akunta bungsom li pariat Jacob an Ephraim le Manasseh malasom tin chung hnuwa chuan heti hi ania Josepha hna ngai te ipa Adam love an tia ti chuan a fapa te pani Manasseh le Ephraim chu an hna hruai ve a tin Jacob hna ngai te ifapa Josepha inena alokale ti in an shila ti chuan Israel chu a in tihara khuma chuan a thuta tin Jacob chuan Josepha hna pathian engkim ti theya chuan kanan rama lus khwa chuan ka hna a in lara malmi soma ka hna chitam tak ka thla ti rangchea ka ti pungbok angchea chi sang om khoma ka siamang che tin heram hi in hnuwa I thla te hna chuan kum khorawatan ka peang mitia ini fapa te pahniai gupta rama inena ka local ma ai gupta rama inei te hi kata anni Ephraim le Manasseh hi Reuben le Simeon ang bokin kata anni ang tin hemi te hnuwa fa inei te chu ita anni ang an ro chana chuan an u te ming chu an trom mayang tin ke ya thu zong padanaram atanga ka local lai khan rakili chu kanan rama konglaka Efrat khwa chu alahlat fe lain kabula athia chuta Efrat khokonga chuan ka phumta a chu Bethlehem khwa ani atia tin Israel chuan Josepha fapa te chu ena heng hi tu tenge ni atia tin Josepha chuan pa hna heng hi ka fapa pathianin hetami pe ka te chu anni atia
tin ani chuan khongai takin ka hne na hian han hruai hnai ro ti chuan an mani mal ka lo so mange atia Israel ami chu a upata wangin a fial lova a hmu thei lovani tin an ni chu a han hruai hnaya tin ani chuan a lo fopa a lo poma tin Israel a chuan Joseph hne na email mu hi ka be sei to lova ni ma sela ngai te pathianin i thla te mel lampo mi hmu tirta ani hi atia tin Joseph chuan an ni chu apa kapkar ta chu akai chhuaka amaya leisin chibaya buka tin Joseph chuan an pahnih chuan akaya Ephraim chu akut dinglamin Israel akut veilam panga akaya Manasseh chu akut veilamin Israel akut dinglam panga akaya aron hruai hnaya tin Israel chuan aban ko kalluya akut dinglam chuan abana Ephraim nau pangjok chipa anghata Manasseh chu fatir ani sia tin Joseph chu malasoma mi thatu Abraham le Isaka ama an omthina pathian voin thlenga kadam chung zong ami chom tu pathian sual zong la ka mitlan tu vantir ko chuan no pangte himal somro se tin ka ming le mit thatu Abraham le Isaka ming chu an mani minga puro se tin khovel lailia mi pui tam tak ni turin lo pung ro se atia tin Joseph chu apa in akut dinglam Ephraim chipa anghat chu amuin alung ni talova ti chuan apa ku chu Ephraim chipa ta Manasseh chipa son turin a choi kanga tin Joseph chuan apa hne na kapa he tiang turani lo he hi asin fatir chuni ikut dinglam hi a chipa anghat jok ro atia nima sela apa chuan adu lova kasya e ka fapa kasya e ani po nama soithamin ombokanga ani po aro pui bokang amai ro chu anaw hi ai na ro pui zokanga atha te po chi sang tam tak an lo la niang atia ti chuan Jacoban Israel ho chuan Ephraim ale Manasseh angin pathianin omtir chero se tin nang mani minglamin mal an som thinang tin chu mini chuan an ni chu mala som ti chuan Ephraim chu Manasseh ma omtir ta tin Israel ave chuan Joseph hne na ngai te ka thidon ta e nima sela pathian chu in hne na omanga in thla tu terama chuan a hruai le ang cheu chu mi lo po chu inu nau te chanvo wa in chan khatin ka pe chuanga che ka khandai le ka thalngula amor ho kutata ka lak saka kha atia bung somli pakwa Jacob thuro chia ti chuan Jacob chuan a fapa te chu akova heti hian a soya ni hnunga te inchunga thil la thleng tur chu ka hril theina tur cheuin ronin khom ro u nangni Jacob fapa te u ronin khom mula ngai tharo u inpa Israel thu hi ngai tharo u Reuben nang hi ka fatir ka thil ti theina ka chakna ra ma saber ini san berna le thunei berna chu ita ani nima sela tui anga ngetlo ini chung nun berna chu inei lawang ipa khumpui ikaya wangin chu milai chuan chu iti bol hloa kamunna akai kha Simeon le Levia hi unaw annia an khandai te chu thi sen chuana siam sei ani o katharau nangjong an in ron na chuan in rol ve su karo puina nangjong an in khom na chuan tel ve su an thin urin mi an thata an ti moin bong pa tha an chata an thin urna chuan an chia dong ro se kol tak ani sia an thin rim na po chuan an chia dong ro se nun cheta kani sia Jacob hova chuan an ni chu ka ti thenanga Israel hova chuan ka ti dar bokang Juda nangjong iunaw ten an fakang che ikut chu ideu te ngonga inghatanga ipa fapa te chu ima an kunang Juda hi sakai bagnei no ani ka fapa isa se chu I chho santa akuna sakai bagnei pa angin abuka sakai bagnei nu angbok si in tuin nge ti thonga mang lal tiang chu Juda laka abo lovanga rorel tu tiang chu akikarata abo hek lovang silova lo kalma lo chuan nam tinin ama thu an oyang asakor no chu grape shuya athunga asabeng tung no chu grape shui thamia athung boka asilfen te chu waina asua apuan chu grape thisena asuboka amit te chu wain aina dukanga aha te chu hnute tui aya ti warin na ombokang Zebuluna hian tuifin riat kama omhuna khuarang longcholna waukam anianga ramri chu zidon a aniang Isakara hi sabeng tung chaktak beram huang karabok ani
chol chu thain a sia ram chu nuamin a seboka ti chuan englo pu turin a koki chu englo pu turin a koki chu ati hniama na thoka roi luin chhia hlua alo om ta dana hian ami te chu Israel namzinga hnam pakhat ni ve in rorel sakang dana hi lamliana rul kalkunga rul rial achunga chuanga jang thala tlader khopa sakor ke chu thin tu hi aniang olalpa I chandam na chu ka ngak renge gada hi ralin an beyanga ni masela ani chuan an kear tui lama a beizokang asera hi a ei tha anga lal ei mi tui tak tak te ati chuakang naptalia hi zukpui chua ani thu thatak te asoi thin Josepha hi peng ra du tak ani tuikhur kianga peng ra du tak chu a peng le chhong te chuan lungbang azam khua thalka pho chuan ani chu nasatakin an ti re theya an kapa an ti du da ni masela ani thalngul chu khau takin a om renga akut tha te chu jacopa mi chakar kuta ti chak chu ta tang chuan beram veng tu Israel a lungpui chu alo oma ipa pathian nangma tanpui tura engkim ti theya chunglam van mal somna te noilama bokreng tuithuk tak mal somna te nutele chul mal somna te a nangma mal som tu tur ngeya ti chakin a oma ipa mal somna te hian mi thla tu te mal somna te chu chatuan tlang top ret thlengin akhum ta zokani chungte chu Josepha luwa a omanga a unaw te hne na ta ti shana oma chipa chuan a omang Benjamin hi chinghne koham ani zinga chuan asase chu a eyanga tlailama chuan aralak chu asemang atia chung zongjong chu Israel nam som le nam hni te chu an nia chu thu po chu an mani mal somna an hne na an pa thu soi chu ani an mal som don tur tok angzelin mala som thewa jacopathia an phum tin anni chu thurawa chia an hne na kachipui te hne na shwain ka om ve don ta a hitmi Efron alova puk kanan rama mamre zona makpela lova puk Abrahaman phum na mun rawatan hitmi Efron alaka alo chopa aleya khan mi thla tu te hne na mi phum ve ang cheu chuta chuan Abraham ale anu pui sari chu an phuma chuta chuan Isaac kale anu pui Rebeki chu an phuma chuta bok chuan leai ka phuma lo le a chunga puk om chu hetha thla te laka le ani atia tin jacob chuan a fapa te hne na thurawa chhia zo chuan a ke te chu khuma a hlangkaya a thlarawa thla a chipui te hne na chuan hruaina om ve ta a bongsom ngana tin Josepha chuan pa maya sia ata a fopa tin Josepha chuan a chhia hlodam doi thiam ho te chu apa ruang troi theilowa siam turin thu a pe a ti chuan dam doi thiam ho te chuan Israel a ruang chu troi theilovin an siam ta a ruang siam chung chuan ni somli a ruang siam chung chuan ni somli a o a troi theilowa siam na chuan ni chuti za chu a o thin reng ani tin ni somsari chung zong ai gupta ho chuan ama chuan tra a tin ama an tra ni te chu aral hnu chuan Josephan Faro chung te chu abia imit katlun chuan khongai takin Faro beng hriata chuan kapan ngai te kathidon ta e kanan rama thlan kalaisa chuta ngei chuan mirun phumang che tin chiami chamtira chuti chuan khongai takin kapa hi mi han phum tirang che tin kalokal le mayang atie tin soiro u atia ti chuan Faro chuan chia chamtir che ang chuan ipa chu han phum ta che atia ti chuan Josepha chu apa phum turin a han kalta a tin Faro chhia hlo zongjong a chung te zinga upa te le ai gupta rama upa zongjong le Josepha chung te zongjong le a unaw te le apa chung te chu a hne na an han kal ve a an fanaw te le an beram rual te le an bong rual te chau chu gosen rama chuan an hnut chhia tin an hne na tolai lir te sakor chung chuang mi te an kal ve a ti chuan Paul lian tak mai an ni tin Jordan lui rala atada shui zol chu an thlenga chuta chuan na satakin an tra chiama ni sari apa sunna asiama tin chu mirama mi kanan ho te chuan atada shui zola an mithi sun chu an hmu chuan ei ai gupta ho mithi sun na satakani hi an tia chu wangin chu mi hmun minga chuan Abel Misraim an fuata a chu Jordan lui rala omani tin a fapa te chuan a thupek angzelin an ti saka
afapa te chuan kanan rama an zon luta Abraham an phum na hmun rawatan hitmi Efron laka alo chopa alei mamre zona makpela lova puka chuan an phum ta ani tin Josepha chu apa phum zo chuan amale unaw tele apa phum tura anena hankal ve te songzong nen chuan Aigupta rama an hole ta a Josepha na unaw te atong thlamuan tin Josepha unaw te chuan an pa thi chu an ngai toin Josephan min huwa anga achunga thil kan ti sual zong phuba kha kan chunga hian alalakim seu mayange o antia chuan Josepha shil turin thu an cha ipa chona thi ma khan he ti hian Josepha ne na khongai takini unaw te bo chen na le an sual na chungai da mangche I chunga thil zong an ti sual na a ti in soi turani atia thu min pe a ti chuan khongai takin ipa pathian chhial ho te bo chen na chungai da mangche antia tin an hena an han soi chuan Josepha chu trapta a tin unaw te po chuan vakal ve a ama chuan an buk khup ta hloma in ngai te I chhial ho te kan ni hi antia tin Josepha chuan an hena hlau su pathian ayo em kani nangni zongin ka chunga thil sual ti in ril ruka nima sela pathian chuan vo in ang hian mitam tak nung dama chan him na tur a thil tha chantir aril ruk zok alo ni sia chudi chuan hlau su nangmani le in fanaw te tenen ka chom zelang cheu atia chudi chuan a thlamwana tongkam thatakin abeloma Josepha thi thu tin Josepha chu amale apa chung tenen Aigupta rama chuan an oma Josepha chu kumzale kumso madama Josepha chuan Ephraim fa atu te khup thum amua Manasseh fa Makira fa te po Josepha malchunga an pianga tin Josepha na unaw te hena ka thidon ta e ni masela pathian in ron kan nge yang chewa heramata hi aron shwai chuakin Abrahama te Isaka te Jacob te hena chechama pe ka tiam rama ashwai chowang cheu atia tin Josepha chuan Israel kha te chu chia chamtira pathian in aron kan nge yang chewa karu te hi hetata in zon chauturani atia chudi chuan Josepha chu kumzale kumsom mi ani in athia tin arwang chu troi theilavin an siama Aigupta rama kuanga anda ta a ti zong kha Genesis ani kan share zo ta e